Zopui, zingah thil lo ti vak tawh suh aw, thawhhma vak a ngai lo ania, in thlahrung lutuk a nih kha. In thlahrung lo ve, kei nang cheng ka ngai alawm, tawh inah hei ka lo awmna pawh kum khat a lo tling ve ta der mai a, ka tih ve tur reng ka ti mai a ni. In tak taka i ngai nih chuan hma lutukah te thaw ngai kher lei nem. Zing hma taka thaw hi ka lo tih than tawh a nih mai bakah hriselna tan te pawn a tha alawm, zing hma tawkah han tho ve teh i harh vangin i ni fuk mai ang, thaw tan tir hian a peih awm lo a mahse kan zang hawk thin a nia. Zing tho hma turin min beisei chiang. A chutiang pawh ni lo, hriselna tan a tha ka ti mai a ni. Min tih pawh ni la ka thinrim dawn chuang hleinem Zopui. Sing i thaw rual te hian min kai tho ve nghal la, tichuan i thil kan ti dun thin dawn alawm, i tlo che hah thei lutuk a i lo che vak zel thin a, ka tan a nuam miah lo ania. A nawm lohna tur engmah awm loh chu a au lutuk, mut duh rual i nih kha. Hahahaha, ve che aw kan inrual reng. Muhil ang, hna ring thei ropui si i muthil mai muthil kan tum vat teh ang. Awi awm lo e, mai aw ka hnar ngai lo aw. I hnar ngai lo maw? A tha e tha e. Mai ni ching la mu tawh ang, mutui aw. Nang pawh le. Oi hnar leh tawh. Beng thleng lutuk beng thleng lutuk. Tinge maw hnar reng zel le. An lo pan teh reng e. Ka mut a chhuak asin le. Mut chhuah teh reng nen a. Zingah hma taka thawh hian kan harh fawk thin a, chuan rawngbâwl pahin ti hian chhuat ka nawt thin a ni. Rawngbâwl pahin eng nge in tih ve thin? Inchhungkhur bungrua kan neih ang ang te hi fai taka enkawl tur a ni a, fai taka kan enkawl loh chuan a aia tha neih a har dawn a ni. Kan neih chhun pawh kan tih fai loh chuan a aia tha Pathianin min pe dawn lo a ni. Chuvang chuan kan neih chhun ang ang te fai taka enkawl hi kan tih tur a ni. Infiamna kan neih chhun chhun ang te thehthang leh tidarh nuai a dah a, hmun hran hrana tih let then phung ai chuan a dahna hmunah fel taka dah thlap hian kan toys te a tlo duhin a thar angin a awm reng thei a ni. Kan theh thang mai mai chuan tu emawni ten ke bal deuh deuh ten an lo rap thei a, tin toys pawh a tlo lo duh a, tin ai tam zel kan neih theihna tur chuanin kan neih chhun chhun te uluk taka kan enkawl a ngai a ni. Nangni engtin nge in toys in tih ve thin? In theh thang mai mai a in in vawm in in infiamna hmunah khanin in hnutchhiah tawp nge? Engtin nge in tih ve thin nge in dah tha leh thlap thin? In nei ve em? Kan zawhte hian chaw hi a he nia aw, zawhte hi ka khawngaih thin a, chaw ka pe ziah thin. Kan zawhte avang hian sazu te pawh kan nei lo phah a, a tha ang reng khawp mai. Sazu te hian kan thawmhnaw leh kan eitur eng eng emaw te an lo seh thin a, hei hi hrisel atan a tha bawk si lo va, zawhte hi duat hle tur a ni. A neih ang chhun chhun te hi duat taka enkawl tur a ni a, khawro takin kan dah tur a ni lo. Pangpar te hian tui an mamawh thin a, chuvang chuan kan khawi ve ta ro ro a nih chuan duat taka enkawl tur a ni. Ka van mutui Zopui chu lo tho leh dih ni maw? Aiin ka tho hmang ka ti ve sin le, min thawh khalh ni tin mai a. Zopui hi zawng a fel ngawt mai, Zopui ang farnu kan nei mai hi chu pheichham hi ni ringawt alawm le. Umm eng pawh ni se tho ve teh ang, Zopui lo buai hah awm em mai. Peka, tho tlai thin ve, tho hma te tum ve la, Zopui hah thei bawk sia. Nia, a pa ka hria alawm, ka mu tui leh lutuk a, thaw hma ka tum ve teh reng nen, a mak tak tak a ni, thaw hi ka hre lo re re, Zopui lah hian min kaih thaw tum miah bawk si lova, min kaih tho rawh ka ti sin mawle. A pa khawnge Zopui hi hrim hrim in. Eirawng a bawl a, bawl zo vek a, inchhung a ti fai vek a, chumi hnuah veranda ah pangpar tui a pe ta niin ka hria, va pui ve rawh pawn te kha va ti fai vel a, Zopui a hah thei si a khawngaih thlak awm em mai, kan hahdam phah pa fa em hi maw. A dik chiah pa, khawnge kan pui nghal ange. Ni e, va pui teh. Phun nawi miah lovin a che char char zel a, Zopui hi zawng aw a van fel tak. Nghak ka pa, kha i dam maw? Aw, ka dam alawm, lo leng thu rawh. Khawnge, in nau Zopui hi awm a? Varanda lamah eng nge ni ta? Enteh, Zopui hi in awmpui reng a, kei chu tha ka ti miah lo a nia. Eng a ti maw, a fel em hi, Zopui te ang fel lutuk kan hnena awm duh te chu a lawmawm lutuk alawm le, Sawkina. Anih chu a ni viau anga chutiang zawng ngaihtuah chuan mahse kei chuan tha ka ti miah lo. Thenawm khawveng te hian eng angin nge an sawi chu in hre lo anih kha. Engtin pawn lo sawi ang hmiang a ho lutuk ringawt mi chhungkaw buaina ah lo inrawlh te lo sawi te hi kei chu tha ka ti ve miah lo. Kan chhungkua kan hlim chuan a tawkah ka ngai. A ni ber hleinem, thenawm khawveng kan neih te chuan thenawm khawveng te mitmei te pawh kan veng tur alawm. Engtin nge ka tih chuan anga awmna tur a nei lo va, tin a nuhrawlin a ngaih lo a hnawt chhuak bawk a, engtin nge ka tih chuan ang? Aw ho mah dah lo la ni mai lawm, Zopui te ang hra lutuk te hi chu a nghak a nen te hian an lo inngaizawng riau riau ang tih nia lo awm ni. Chu zawng kan chungkaw buaina zawk a ni e. Nghak a pa, thenawm pai ni angin thil thui tak hi ngaihtuah la ka duh a ni. Thenawm kan ni a, chhungkhat ang mai kan ni a, keini chhungkua te nen phei hi chuanin chuvang zawk a ni. Inchhungkaw hming chhiat hi ka duh lo vang mai a, rawn hrilh che ka ni e. Ngun takin ka lo ngaihtuah a, mite chuan engtin pawn rawn sawi rawh se, ka pawi ti lo. Engvangin nge Zopui te ang hmeichhe fel lutuk chu fahrahawmah ka dah rik ngawt ang ni? Hei hi ka rawngbawlna pakhatah ka ngai kei chuan. Tin, Zopui hi tleirawl fel tak leh tha tho tak inngaitawm tak a ni. A hnuhranin a hnawhchhuahna chhan te pawh i hria mi? Zopui sual vang te pawh a ni maithei a, inkiang a awm a, a zia a thup te pawh a ni maithei asin. A, ngawi teh, thenawm nu, chutiang lampang chu i sawi tawh lo tih ang ka ngaithla peih miah lo a nia. A tha alawm i tih tlat chuan le, nakin hun tur ka ngaihtuah pui vang mai mai che nia. A nih leh le, ka haw phawt ang e. Aw le, chaw ei tui le, kan inah hian i duh hun hun a i rawn leng thei ang, amaherawh chu Zopui sawi chhe tur leh Zopui hmun danga awmsawn tur ang thu ang te, thenawm khawveng saihna tih vel te sawi leh tur chuan rawn kal tawh lo la ka duh a ni. A nih chu, a tawk e, a tha e. Zak thei lo leh lutuk mai, van zak thei lo reuh e, khatianga Zopui rawn sawi reng reng. Mite lah hi a tul lo puiah hianin thil hi an sawi an sawi a, an tana hlawhna tur pawh an hlei lo. Zopuiin a hre lo hlauh chu a lawmawm e, hria se zawng atan a nuam loin a inthlahrung leh dawn emai. Khawnge SP Hrangchal channel ami lo haw rawh tih film kha kan en chhunzawm leh daih ange. Cute teuh lutuk mai a hmuhnawm ve ngawt mai episode tawp thleng hian kan en nghal law law tih ang. Apa chu Lo haw rawh, tih film kha episode dang i lo en leh tawh a ni maw? Hmuhnawm hi chu ti ve ngawt mai tiraw apa? A hmuhnawm em alawm, nang pawn hmuhnawm i ti em kha. Apa, Zopuiin chaw ei a siam fel vek tawh a chaw ei ang. A ni maw? Awle awle, Zopui hi chuan min van ti hahdam thin ve aw. Khawnge puar deuhin han ei leh ila ni mai alawm. Zopui ka puar leh hle mai a, duh aiin ka thau chak dawn riau mai a, rawngbawlte hi i thiam loh riau mai a nangte hi a. Ka lawm e ka pu, ka thei tawp ka chhuahna ah min fak der thin a, ka lawm hle mai. I thiam tak tak alawm Zopui, a tui ka ti lutuk tlat, a pa i rawngbâwl a thiam lutuk a mahse i a pa i rawn lehthal hi ni ringawt alawm. Em em a che awi awm em em lo a pu rawngbâwl hi kei chu tui ka ti teh mai nia aw kei aiin thiam ka ti daih asin. Rawngbâwl ni na na chu i thiam ka ti daih zawk Zopui. Taka nula tlangval te in intan der tawh mai a fimkhur takin awm ula ruih theih thil te kha in lo ti ve palh hlauh ange aw. A pu tiang zawngah chuan kei chu min ngaihtuah suh aw. Ruih theih thil hi ka hua ka duh lo hrim hrim a chhan chu chhungkua Tihrawmtu a nih avangin ruihtheih thil tih an awm chuanin chhungkua an hlim thin lo an ti a, chuvang chuanin ruihtheih thil chu tih ka duh lo hrim hrim a, pasal atan pawn ruihtheih thil tih ka duh lo hrim hrim bawk. Pasal atan e e a intun la tan tak tak. Teuh lo mai. Tak takin ah engpawh ti ula Pathian hre reng ang che u, Pathian hre reng leh rawn chung zela in ti a nih phawt chuan sual kawng in zawh lovang. Chuvang chuanin Pathian dah lal ber zel ang che u aw. Awle. Naktuk atang phei chuan Zopui, Exer te hei nghak a nen hianin la dun ula a tha ang, Police nih te kha in tum ropui mai si a, in fit loh chuan a tha lovang, fit hle a ngai dawn a nia aw. A pu mahse nghak hi thawh hre lo em alawm, tho thei lo bawk sia mum. Ni e, nghakah nang pawh thawhhma tum ve tawh la. Na, thawhhma chu ka duh reng, duh aiin ka lo mu rei leh thin alawm, min kai tho ve mai ula. Keimahin a pu exer ka lo la mai ang, nghakah chu tikhan lo mu thin mai sela, mut a duh tho a. Na, Zopui, sual em mai. Ka uang anih kha. Zopui ka fiam thu miah lo nia min kai tho tawh ngei ngei rawh aw. Ni lo pawn a pa nangmah telin min kai tho la. Nghaka lungngai suh lungngai suh ka rawn tlawh tho zat dawn che nia. Na nangni pahnih hi a pa leh Zopui hi in tang dun ve ziah mai kei chu min tantu pawh ka nei ve lo va. A tha lawm. in ti tau vel a.